Sangha shape in a awm a sangha sa ni awm e chuan hei hi arsa vawksa te a ni hlawm a heng pawh hi a thlum hmel viau na mahse a thlum miah lo a ni candy ang khawp mai arsa kan ei dawn aw hei hi 250 ania chuan hei hi 250 tho ania aw heng a mix theih bawk a. Chuan vawksa hi engzah nge ni kha sawmruk ania hei hi enge ni chhangban ava ang ve fish cake maw sawmruk tichuan hei hi a hming a nei lem lo 350 umm mahse hei arsa kan ei dawn umm egg roll ang khawp mai hla atang hi chuan helai hi Bethlehem veng chhak ania hei helai hi. In kal a nih chuanin in lo dawr ve dawn nia helaiah hian hei tui tak tak a awm a ni.